Khuvela mipa zong deuh thaw hian an nupui tan hmeichhe hmel tha le nungchang tha bawk si an duh vek awme chutiang che chuan hmeichhia te pawh in an mahni chawm zo thei tur mipa chu dam chhunga an pasal ni turin an duh ve boka mase kan duh thu sam ang zong chu kan chunga thleng thei vek si lo tin khuvela hian sualna chi hrang atam em awangin tute emo chuan pathian chawina apiak theinu na hlutak hi sumtlem te awangin anti top mai thina kanram mizoram ngeya po mani loka hetiang ang tol thana hi athleng ani kha heng sumle pai aya nun na hlut zok na chang shelo te nun hi ing ang takin nge a hre mangle ole ngai thatu zong te in zawa in video thara hian kan lo lom le veka cheu ton chuma po hian poi khoina rap thlak tak mai thleng chon chin kan ngai thla in kan thlir ho le dona he khisi irin dan takin atok mai thaya ani lo poin irin lo lam dai poin he khisian a hroi mai thei bok chia chumi ni wan chuan video te atop thlengin milo thlir saka milo ngai thlak sak turin kan som cheu ani February ni sari kumsang ni som pathum chokmalama khan asian piwangi chuan a thian nu akom nge em mai novi chu coffee ti in puya ti na hun nei pui tur chuan alo ngak meka ma se re tak a nga nu apo chuan novi chu alo thlen theilo mai ba ka piwangi chuan phone call po a biak tlang thei tak lo awan chuan angai thatalo hle maya chumi ni wan chuan piwangi chu a thian nu ti na chuan bakal taringotin aba thlen nu chuan kongka chu abakik ta a chuta sapa kum som sari borbel chuan kongka chu ron hongwatin hepa hi aming chu John Chardena a thian no novi pasal khani a ti chuan piwangi chuan zona hina chuan anupui novi chu ina a omle omlo thu chu zot ngalien zona chuan anupui chuan jingkara anin a chho san thu alo shel tamaya chu chuan ngai thalo sa to piwangi ngai chu ti thalo zole ta sutin in chung nam chu ponlama tang chuan a han thle kwal vela chuta chuan meche pahni kumsom thum borbel chu ba mu in zona hena chuan tu tingi in chung om te chu an ni han zot le a chuta zona chuan anupui hmasa te ni na an fanu ani tho chuan wangi chu alo chang le ta ani amai ro chu wangi chuan thil thlen dan chu ngun takin angai to ta a chuta chuan ama zan loka novinian chuan zanre hlim taka kil donin atuka coffee in du le tura in thlel emema anin thalaya atuk loka novin engma po shilawa are san makna awang chuan wangi chuan thil fel lo a om chu a ring tlat maya chumi ni wan chuan za podon labin wangi chu zona te in chunga chuan lu taringotin chumi engemaw zat a thianu te na chuan lo lut ve to ani awangin zona te in chung om dan chu a hre hne ve to hle maya te chuan wangi chuan in chung pindan sang te chu a in thok nuwa zona le novi te nu pamut na pindan lama chuan lut le in chuta chuan pindana carpet an pha chu a hu ani ti le keta na sei tak om thin chu abo ni ti chu a hre theita a ma se chona chuan jinglama carpet ti fai tu ina an carpet ati fai tho chu alo shil ngal wata ma se ngai thalo em sa to wangi tan ero chuan zona thil sui chu ngai thatnan ato kho lo thung chumi ni wang chuan police biak po mai chu tha hria in hun tampo khoral du lo chuan police te chu ava bisoi ta ngal ani te chuan police po in report an don bo zuin chona le anupui fanau te chen in lam chu an ron pan ta ngala an ron thlen nuwa in chung an lu chuan amma in chung om ve chona fanu te pahni chuan in chu lo chho san fil to in chona chu police chuan zona an zo chun chom ta ngala chuta an zona atang chuan police chuan thil engemaw hriat bel nei in zona nupui novi hi Indonesian mi Indonesia piang le seilian ani ti le zona ne na ani nei no hian upper camera not gold khosa an cheng ani ti a cheta a heiba ka hian zona chuan jinglam da ruk vela khan anupui thoma wang chuan chiang lo riawa a har thu le anupui chuan a cha lok tur thu a shil ni na soya ma se mo mang ne na alani nuai wang chuan anupui na akalna tur a soi hmun ero chu a hriat lo thu le akalna tur omang po a hriat pui lo thu te soin alo let le wat arin thu le darkar tampo alaral lo awanga ngai that lo na alanei lo thu te asoi te boka alanda na zona hi pathatak mai ni in mere thede jan puina konga po atho lok thin ema tin Philippines rama mere thei tam tak te cho am awang hian ezona thale zerna thazok anei pha forbok ani amai ro chu novi chu biak po tumin a phone number a chuan voi ingama zat an kolta a
ma se kol chu a thlang theilo tlat mai chumi ni wang chuan police ngei dana po novi po na chuan thil fel lo atel ngei chu ringin nu chuina po chu an theinan zon zona chuan an thok tamop mopa ma se heti lai hian novi bo atanga atu khatna leka chona chuan novi ne na an fanu te kumsari mi le kumkomi te chu Indonesia lam apan pui ta ya police chuan chona chu oba betawatin chuta chuan ticket chu ahma atang dei to a lo buk to thole kar ni hnuwa an le tor tho chu lo shilin heta chona che dana wang hian police po chu an lom lo hle a chan chu an pui bo na chuya police po an boi em lai le nu chuina ma son tora an pa fa a police mo pha ka an omreng atol la ya an mani lampo ron ma sa ik lawa Indonesia akal mai chu in za lo na lian tak ni in an ngai ta a ma se chona le afati omlo chung po hian police ero chuan theito pin nu chuina chu an na thok chun zom renga chota an nu chuina kal zela chuan chona te chung ko chena bulvela CCTV le mundang danga CCTV te chu police chuan uluk taka endik na thokin chuta chuan novi chu abo ma tlaya khan gas station a akalai chu CCTV chuan alo la fo hlo maya tin a thena ma cheng te poin novi chu zandar som pakhat vela po an na mu thu an soi boka ma se hemi tu ka tang hian tu ma in novi chu an hmunon to lo ba ka asol nu po chu no chia mya lovin novi chu abo pil ta top ang ta hle ani te chuan police chuan chona te en chu mi pui tlo po theilo do chuan crime scene te pin an tom chok to beka tin novi sul nu engmotal mu chwa the ani nan chuan in chung bungrwa te chu uluk takin an endik bik boka chuta an endik na chuan novi le chona pindana carpet a chuan zona hnu ma kha moni in carpet chu mi thiam ten an endik le hnuwa novi zon ani ti chu an the theta a chu thil chuan police ril ro chu chok boi ta satin carpet a novi zon an hmu bak ero hi chu police chuan khi satana mason pui thei tur thil dang hmu ero chu an nei lo thunga ma se chumi awang ringo chuan beidon chu an tum ho lo thung iltina tang chuan no chuina ina ma ason theina turin kongpo chu an la dabrenga ma se in chung bungrwa te chu aum dan tur ang thlapa aum ba ka afil fain in chung a pindan tina la chuan navi bo na tur ne na in kong kai na tur om ang thil hmu tur chu aum bok si lo ne police rin ai dei po chuan navi bo na case chu chui hau tak chu ani lo thei talawa hei ba ka hian social media lama po navi chu re zui makin a benka ta tanga poisa lak chhona po chu a bo hnu a hian a thling lo boka chutia nili lai an son hnu po a thom reng hria tur aum lo awang chuan police lam rin dana po navi chu nongdamin aum to lo me ni ti chu an rin dan ani lo thei ta lo ani chumi ni wan chuan police chuan an no pa borak in kara chuan tu ma shet pui lo boina aum le om lo te poi khoina rap thak tak a thlen pha na tur thil in phum ro aum le om lo te chu uluk takin an chui tan le ta ngala chuta chuan novi pasal chon char dona hian gold coast bula factory changtlung tak mai pahni ani ni ti hria ta ni a he a factory atang hian sumpo chu ala lu tha theinin a company ma sa zok hi anupui ma sabir ne na an din ani a kumsang kha zakwa somriat paruka dei to khan bulo tan to in he thil thlen lai vela chon ho sak na hi million sari ang vela chhut ani boka hei ai tam zok he chona hian sum ane ngi po ring ma se an chui the china ero chuan kan soi tak million sari hi ani thunga hei mai ba ka chona hian novi ani ma hian nopui panga lai alo then to ni oma ma se hei ero mangai na zen konga awan doi wang lam ni lovin chona hi me chemi ve tak mai ani awangin anupui te laka chuan arin omlo hle thina chuan anu po in kara boina tam tak chu thlen phain nopui panga lai wan doi wang lam ni lovin aliar em bang so khian alo nei to alo ni te chuan kumsa ni kuma khan chona le novi te chu Indonesia in tongin novi hi kumsa kha zakwa somsari panga khan alo pianga a pasal chona nen hian kumsom thum pahni lain anin thlau ngi a amai ro chu novi hi atlei rol chhuatir po a ko hoi zau lo tak ni in Indonesia Java thlar kara piang le seilian ani mai pe lama anram po hi chona ne na ani nei ma kha chuan boi khat ma ala chho san ngai lawa chumi wan chuan athil chak ber po ram sang sang twa mun chang kang le khopui zo ka ezona thatak neya inbin bel chu aswang to na lo khat tu ani thin ani
te chuan a pasal nena anin hmu masak ber hian zona chu kumsom nga pasari mi ni to in ani ero kumsom ni panga mi chau alani thunga chung hun lai chuan zona hausak na po hi 2.2 million bel ni in novi na tho mumal nei lo tan po chuan zona anga hausak chu wana ra ang mai ani a ma se zona zara chuan novi chuan rei lo te a nopui hausatak mai ni na chu ron nei ta thutin zona novi a hmu masak ber tum hian a moina le adom na te a khoi hom na te chuan a hip ne emema te chuan kan soita kang khan nola chai kunga padwai lo tak mai zona chuan novi me chenaran ril ro thiang him tak ngai to na chu ti boy sakin reiro te a chona chuan novi thinung chu a ruk sakta a te chuan anin hmang ina zen kong chu zo ton tak ngalin thlatam po anin zui ma chuan ani nei zuita ani etia ani nei hnu a hian novi chuan anram Indonesia chu chhuasan ngalin a pasal kong lo sial to sa chu hadam taka zo chunchom turin Queensland lama chuan a pasal zuin akal tak ngala zona le novi de chuan chung kwa din turin suang to na lian tak niin wani thak takin fano to om tak pahni ani zuya an do to sam angin chung ko hlim tak mai chu an din beta ani de chuan hetia Australia an piam hnu a po hian novi chuan a chung de le a chen de tlo to hian Indonesia chu a kha tokin abatlo fo thina chu mai ba ka a pasal le a fati kyanga chuan a hlimin sum le pai an nga bok ne ril ru ha na tur po ani be om arin om lo hial zoka ma se kan lo hmu da ne ngai dan mo thi thil thlem da dik tak ani lo ti he khe sian atirang cheng hle don ani te chuan khatia novi le chona te ani ni atanga kum ko na khan anno po bo ra ka chuan boina ne ne choron om chhotanin zona chuan tharum mangin anu pui chu thunun atum zok ani bera akha to khian zona chuan adu dana anu pui chu om lo changa pia khian pot thote aching thinin chu chuan navril ro chu atina thin hle maya ma se aril ro tina ber tu zok ero chu a pasalina Philippines me chelaka awire san china chu ani thunga tin novi chuan USA a pasal chona akala piangin party na le hlim hno bol na hmuna me che chelo tak tak tenen ankal thin ti a ria zui le zel na chuan om nuam po a om tir theirawin a thinung chu a rokin a ta pha fo thina te chuan a pasal che dan chu en liam theingot ani biklo awangin zona chu insiam thaturin a shilve molmol thina ma se a pasal insiam thatura ati na chu zona tan chuan thupai nuam tak ani ngai ho lo thung chumi ni wan chuan annu pa chuan in hnial la chu chhuak fo ta thinin a rukin tu hriat pui lem lo hian annu pa chuan boy ruk na chu an nei deuh taringa in sola in hauring tat na na chu anin hmangai na te po chu alo kyam ve ta zela te chuan chutia a pasal laka a beidon tolu tu ko wan chuan a khwara ne ma navi po chuan ngai zong chu nei ve taringotin a pasal chu awire san ani ti hring ma se a pasalina atina thin ema wang chuan a che dana po hian diklo bi ka chuan inda dulovin chutiang anga a chet po chuan a pasal chuan a che dan thalo tak mai chu annu pakar ti zau to ani chu hri chuaka a in lam let ve mai chu a ringa a mai ro chu navirin dan chu un chuan a diklo zia atilang tul tul thung si don ani te chuan in khata chuan annu pali an fatinen chuan cheng ho ma se pindan khata po anom dun to ngai lo ba ka mut po an mudun to ngai heklawa chuti rwal chuan anrin om ton lo ve ve ani ti in reng ma se in chendu na thinlung em chu an fati ti fasha an hlo awang chuan an ngai to thleng du bik ngai ho lo thunga te chuan khatia navi bo ma kum dei atang to khan navi le chona te hi in khata cheng ho reng ma se an no pa chu lo in mission fielder to in navi chuan amamo aleina tur po hian a pasal hne na po poisa chu adil to ngai lawa in a pasal chu ti boy lo top mai adu to awangin sum alak lo ve na tor hian beauty salon a hong ve ta a chu sum do na atang chuan sum chu lalut ve ta nualin amamo ang te po chu a pasal chu dil boy lo chuan a thok chok ve reng thin ani ma se khatia abo ma thlani liam ta kum sa ni som pati Christmas lai khan anno pa chu anin hauna sa in chu chuan nawi chu hlo thona a siam sang le ta a chuta a pasal tong kama tang chuan a fa te chu alaka tanga lakshan a she don lawani ti chu sia in a fa te chu tam chunga a kyanga an chen the tu chu a ngai to le ta a tin chon an en chuan lo in chen don po ni se a fa te chu a chan jok the na tu kong de chu nawi chuan a theng angin adap pha ta a he thil hi nu chwe zel na atanga alan dan chuan
novi hian afati awangin loyar po voi engmaw zat alo ron to ani ti hriat ni in Australia dan hian naupang le hmeichhia te ahum tha em ema nopa anin thin reng reng hian hmeichhia te chuan an pasal te ro chan be an hui tur ani ti chu Australia dan kallai ani a chu thu chu loyar po chuan novi hnen a chuan lo shilin chuta tang chuan novi chuan a pasal chu thena ro a khom ang anga a fate ne na nun thar tan chu a hring nun tan po a masona lian zok ani don ani ti chu hria in a pasal thena tur thilbel chu a boy pui zoita ani ti chuan khatia a bo mani a khan chona chuan novi loyar hnen a tang chuan lekha dong zuin chu lekha chuan a ro chan be million 3.5 bel chu anupui kota pitor le an fanote pahni po chu anu enkol tura da tura ti nani a ma se lekha a hmo chuan chona chu ati shil hai tak zata anupui chuan engthil tak nge ati tum chu hre thiam zuin alung oi da che alawa tin zonan lekha adon tlai ve khian wangi le novi te khan chan je alo kil donin an thian don chuan zandar som pakhat don thleng restaurant a chuan hun an hmangta ani te chuan khatia wangi le novi ten coffee ina in mu an tuma novi alan lok lo na le abyak po thelo na khan wangi ngai ati thatlo na em chan chu ama in novi hian wangi bula hian US a emo mundanga akal motor awm lo chhun zom ngalani chuan a pasal zonan a thada ni mai tia alo shilok ba ka alet le wat lo ani chuan police chu phone thoi tur le a chan chen chu report a ati to po chona ani lo chuan amiroi te ani ngei tur tho chu chiang takin novi hian wangi bula hian alo shil to bok ani heba ka hian novi chuan wangi bula hian a pasal chu thenwat adu to thote annu fa nun thar tan chu antana a thazok to tho arin thote le zona ro chan bevel annu fa a an khom theidona wanga e zona ngit le thazok da pa an kho sak thena tur thil a shat ang da chu wang hne na chuan kolin a sui boka chu mai ni labin he minute lai na vi bo ma tlai lama hian zona chuan kar chu chak taka khalin an garas kongka chu asu che helani oma chuta athom ring taka wan chuan an then oma cheng de po chuan engthil nge thleng ti hria tumin an ina tang chuan ron chhokin zona chu an ron ngai vil hloma ma se hemi nu a hian boina chu om zui lem na awangin anin chunga theu chuan an lut le hloma amai ro chu zona then oma cheng te police na thu an zo fian na chuan zona then oma cheng pakhat chuan zanrei to nuwa abial nu ne na zona te in chunga tanga silai pokri ang tak an hriat thu asoya ma se engthom ma awm belo awang chuan an beng chari anga chuan ngain ngai thatlo zuina po an nei lem lo thu te asoi te bok ani hengba ka hian no sei do de chuan zona factory a na thok de chu zona zot bele in chuta an hnuai na thok te thu soi tang chuan police chuan rin dan po zo in an nei thiam chhole ta a chuta nu thok tu te na an soi dan chuan novi bo ma zana khan zona chu factory a akar manga alo kal thole reilo te hnuwa factory chu man mo to ka chwa san zuin chumi pa chuan office a abom pakhat chu alak tho soya he thil hi an na thok pakhatina a soizel dan chuan an pu chuan chu bom chu aulok le thole tu ma hmule khoi the mai na hmuna ada ngai lo thu te soin chu bom chunga chuan silai mu awm thu soya ma se silai chu eng silai che nge ani ero chu a shelo thung hete tang hian nga tinge chona chu man mu em maya zan ale ngal factory a chuan kal nge ani te chu police ta na shiat nge tur zo na poimo tak mai ani ta a tin mi pakhat ne na tagin delivery lam chuan call chu dong le en bom pakhat chu zona fanu zok ne na petura ti na ni a ma se heta hian tunge delivery lam call tu chu shiat ani lo thung ye chuan bom zona fanu ne na pek tura ti hi factory a thokten an pu pindana an mu bom ngei kha alo ni ta bok ani ye chuan zona fanu te hi anu pui ma sa ne na an fanu te ni en kum som thum chawbel ani to a tin anni pahni hi wangin in chunga aba mu nge zonan wangi bula asoi ange khani in afanu anu pui ma sa ti la ka tanga afa ti tik tak ti na ni chu hemi nu a hian police chuan anu chhuina a an che chu ang te nim nge tur hian zona fanu te chu thu zo fiana hun anni le ta a chuta chuan kum som thum palimi kendi chuan apa in bom chu apek ngei thole achunga thil om en lo tura ati thu chu soin apa soyang chuan bom chung bo chu a in lo thole achunga chuan engthil che ange om ti po chu a shet lo thu soya ma se chutia
enge bom chunga chuan omti po a hriat lo chu atana kol reng a him lova a hriat awangin a unaw nu anjelai chu kola ava biak nuwa apa in bom a kol tir thute a chunga om po chu enge ti a hriat lo awanga a kol du lo thute chu vasilin apa ina alo dil le ma chu kol zok tu chuan kendi chuan anjelai chu a vasilta a ma se anjelai po chuan bom chu lo kol bi ku chong lovin a thiante a kol tir vele chong alo ni hemi hnuah hian police chuan kendi le anjelai te chu zonu zo chun chom zelin chuta chuan kendi chuan apa chu box an la pek let lo thu chu a seita a tin novi bo tu ka po apa tlo tura a unaw nu ne na an kal thu te apa chu a kha to ka an tlo deu reng thina wanga chumin sing po a apa an tlo na chu thilmak atlin lo thu te a seita bok ani te chuan police chuan thil kal dan le an mi kom te tho sei chu beng sika ngai to chong chuan an che le dan tora chuan ro mana chu an siam le ta a chuta chuan chona le a fanu te pahni kendi le anjelai te chuan enge mo thuze bruk an ne ngi chu ringin novi bo na khan aso su tu berte an ne chu an ring tlat maya in novi chu in chunga tha ani ngi rina chu azol le boka a chan chu kom upalam to tan phe chuan on lama twal tha asol no zong zong ti re tum chu thil hau tak tak tur ani awangin chuti anga ti chu arin om che lawa chuti rol chuan chona hian anupui tha tir tur hian twal tha tu ro ina tur sum chu anga tok le dona tin hetiang ani lo vek po hian chona chuan atwal tha na pui tu tur le an sol no de ti fai turin a fanu te pahnia chu a ina akowanga khatia an twal tha na an ti fai lai vel khan wangi kha anina khan akal thut ani theimai ngem police tan chuan nim nge ngam si lo rin dan mak tak tak mai chu ron piang chok zel ma se an hu chena kong bera ero ma sona tur mu mal tak an mu thelok lo awang chuan phim khur tak le man moru tak sia an che chu angai ta ani te chuan police thorim na zara chona le novite in kar bo rok te chu thuk le zwa zokin an che chho tan ta a novi bo tanga akum le kum sa ni som pali khan police chuan Gold Coast Newton area an ti mai mun fa le nuam taka an no pa chuan villa nuam tak an nei ni ti hri chhuakin he villa hi a hun mil zela thom that alo ni to thina ma se mitam tak chuan zon ti no pa in Newton area hian villa an nei ti hi an hri ho lo thung te chuan police chuan villa chungchang an hriat vele hian villa le novi bona chuan in somna engi motak ani rina chu an nei lianin an la hriat lo le an la hmu chhuwa lo thil hra tur chuan chu villa chu police chuan uluk takin an en dik le ta a hei mai ba ka police chuan leile na khol de chu kengin chuta chuan twal thatu ina atwal tha a thup theina tur eng thil nge so hnu ani ti chu police zon ber chu ani don ta ani te chuan police chuan khol mang chuan lei chu lai ta ngalin chuta an thil hmu chho se chu police po chuan mak an ti hle maya a chan chu car pahni Ford F100 var le Nissan Navara dumte an nei chhawang in heng car hi a hun lai le ton hon thleng po a mi te langai na ron tak mai ani nge nge a te chuan engwangin nge chutiang car la thavek se chu phom ani ti chu zona lian tak mai chu lo ni chhole ngalin a hria apiang tela chuan an rin dan le an ngei dan chu an lo zel din boka chuta chuan zona chuan car pahni te chu a hlui to awang le adu to lo to bawanga phum ni lovin anupui bo na ang chau ni lo anupui tha ani na ne na insom na an nei awangin thu nei tu te laka atlan bo theina tur hian car pahni te chu a phum ta ni bera chuan an ngai ta hloma ma se hetiang thil police na an hmu chhuat nu a po hian novi bo na ne na in kong kai na emo tha nge ni e ti na tur tho chu thu bel chian dol tak motor chu ala om theilo ani te chuan police chuan an ma ani mai chuan hu chhuina chu olsam takin an thok theidon lo ani ti chu hria in mi puite ne na thokho theidur chuan thu chhuwa an siam ta a chuta chuan March ni som pathum kum sang ni som palia khan novi bo na chungchanga police ta na fin fiana tling tok tak pe theitu chu dollar sing ni sanga zet lo mana an pek tur thomi puite ne na chuan an tiam ta a hetia police ten thu an chhuat nu a hian mi puite mitle beng chu novi le chona ti a chuan futa furin chuta chuan mi pakha chu novi chungchanga chuan aron tong chhuak ta a chupa chuan February thlakum sang ni som pathuma khan bus station a car pakhat a hmu thole chu car bulbela chuan thomhno de chu adar pheng phung ni na soya tin abul loka chuan mi se pakhat chu
lau thong ti hriat taka lo dingin pangau thau lam le lanau pan hmel tak mai hmeichhia chu kar bula a hmutel thu le kar chu ti nun an tum thu te asoya chu mai ba ka kordar noi le chulai hmuna hmeichhe hlau thon hmel tak a hmu chuan a ati nom lo pha hial thu police bula chuan asoi chhuak ta bok ani ti chuan police chuan khoi bus station nge ani ti chu zot le yen chumi hnuwa chuan chulai bulvela CCTV te chu police chuan an indik le ta a ti chuan chulaya kar om chu police ten zona le novite no pa ina Newton area a villa anneina a police tena an kar le chhuat tak nge ang kha aloni ti hriat ani ta a amai ro chu he kar hi alen tham ema wangin tu te nge achunga chon chuanga tu in nge khalti chu a hriat thelo thunga ti chuan bus station a mita hmutu nia in soina hmute hi novi apasal zona le afabik te kha ani thei mai ngem nu chhuina chuan hma son mo em ema novi chanchin thar emo lo thi to poni se arwang tak yal po chu motor ala omla awangin police tan po nu chhuina chu aping tak zeta ma se heti chung po hian police chuan an hna chu rin om taka la thok zelin beidon po chu an tumbi khaulawa chu mai ba ka an mani le an mani de chu in fui por so sawin thil thar hriat bel tum ngein hun on po an nei man ngai me lo bok ani ti chuan nu chhuina ina a aina sa zoka ma a son theinan January ni somni pariat kumsa ni sompanga khan police te le mi somnga dang te chuan zona factory te a chena in te le a vila chung le a chewela bungrua sang sang te endik na chu an thok le ta a chuta chuan thil te takte anga an ngai po chu khei satana thil tangkai thei tak tur ani awangin an chewel te chu an film khorin olok takin bungrua te po chu endik na an thoka ma se vandoi thlak tak main police le mi somnga dang te chuan eng thil thar ma chu mobile an nei the chong lawa chutia ma an son mo em awang chuan police chen khatle midang tirin dan po chu in thlak ta sutin chuta chuan na bi chu adu wang renga apasal la katanga tlan bo ani awanga anno chui tur omlo ti pol chu lo omin tha ani rin lo na aron lian tel hle maya ma se ramdanga emo Indonesia po ma se mun sang sanga police le Australia police chu navi bona awang hian anin bi poprenga chu mai ne lovin navi chung ti omna le aram Indonesia mi te chu navi chanchin awang chuan ril ro hale mutmu po to atha theirawin hun an hmang meka tin navi khan a pasal a then lok lo na chan po kha a fano te pahni awang chaw ani thu kan sei to kha engtin nge a fano te so kalsanin khoya emo mithar angin bul a tan theite lu lang le he mai ba ka heti hon lai hian nabi bo na khesi a hau tak ema wangin kovel mun sang sang mi te po in an ngai ven hlom hle bok ani ti chuan police chuan ma sona lian tham em motor omno chuan thum lai ma in no chheina na chu thokin zona tal ok lai man tum chuan an en thladeu rek boka chu mai ba ka khang thum lai no vi case an khoi nuwa khan mi zakni lai mai he case a thu tu anga in chal te chu police chuan an khom zel boka chumi nuwa chuan van ne thlak tak main an fin fi an nei ang te chu an cher chen nuwa zon char duna chu twal tha thu boy sem sakin an man be theita ani mi fel le pacha mi tlom ngai le mi te chan puina konga tho hlok tak mai zona chu mi ten om tak ani sia chu tarlan ngal ni in anun dan ten om tak le danina a phallo thil ati te po chu por cho saknual ani ta a tin kumsang kha chakwa somko chhawela khan zona hian criminal record lo nei to bokin nau pang kumtleng lo mi pat mi chet na lam hoi zonga a kho sak pui to na te chu phorbel zel ani boka ma se heng athil ti swal to sang sang ti le a che du dan china tanga twal tha a she lo na to sang sang te police na an hai chhuat no po hian zona chuan anu pui no vi chu a tha lo tho chu la soitlatin an po na zong zonga chuan ala phafai vek maya ma se lungina atan pui mi pakhat Peter Fota an ti mai chuan atan hun chung ti tlem ani theinan lungina zona ne na an ti du na chu asoita a chuta chuan zona chu kumsang ni som panga mar slavela khan ril ruha taka awm thule angai to na po aboi hle thu soya chuta chuan zona chuan anu pui chu ama ko chal nge ya a tha tho chu ron soin bom chunga hun rei tak chunga aloda thatto asilai mang chuan anu pui mu hin lai chu aka pluma chumi nuwa South Part Queensland na tuipuya chuan anu pui ron chu a pai thole tuya alo lan chhualo na tura thil rit taka a ton be thlat tho a soini na soya
mase he atwal thana hian afano te pahnih hming ero kha chaw voi khat ma chawna chuan a soiri mi alo thung ani ti chuan hetianga anupui nuna hlutak alak chan chu then atum wanglam ni lovin a thenne ina a ngong tur alen em wang zo kha ani thole a ro chan ve lai novin a chaw pui chaw chawna chuan a du lo tho asoya tin nu chei du tena tuala thatani ti an share taw na tur hian ammonia anti mangin a sol hnu da chaw a thian fai beka he thil hi nitrogen le hydrogen in som khom chemical che khatni in a formula chu NH3 ti ni a he mai ba ka chemical dang te anglo tak hian arim po atui hle nge ani te chuan he chemical hian chona chuan in chunga thisin per te chu oluk taka ti fain carpet te po kha a shufai beka chumi ban chuan police a in chung oluk taka an indik po khan mu an nei te lo renga ma se chu tho chu chona lo yar ve thung chuan pin fiana rin tla kom lo le dot phwa chop mai ani tho chu ko ta chuan ron soin a client thawang he a hona sa hle boka he mai ba ka chona me pakhat Philippines mi chona ne na dating app satanga India chu ron tong chhuak vel in chuta chuan chona chuan anram Philippines a mihar sa tak tak da chu kumsang khasakwa somret paria chhobela tanga apui thin thule ama awanga ezona thatak le zerna thatak mai nei phatam tak anom thode soin chung ami puite zinga chuan mi pa aya mi chhia an tam jok tho soya aum zia pira chuan chona hian heng ami puite hi a thlonin apui ngai mi ulawa ani na taka chuan ati sa chak na an chung a hriek thlak theina tur te chau chu pui thinin heta tang che hian sum mangin along chhuak ta thin alo ni he thil hi an chhuizel na atanga alandan chuan kumsang ni som pakhata khan he Philippines no le chona te hi in sha in hotela te hun an hmang nun china chutia anin mo fota ka chuan chona chuan mi thatura thlemin me chia chuan tunge tha ngai khopa ami huat han zo chuan chona chuan anupui ani thuin a changa chuta me chia chuan ama chuan tola tha theilo tho soima se atana thok do dor ero azon mo pui thei tho chuan chona chu a chang lia ma se me chia hian tunge tol thatura a somang ti chu a shilo thung ma se ani na taka chuan zona ril ron ne atum ema wang zokin hetiang tho hi a soita mai ani ome te chuan heti lai vel hian novi hi Thailand a plastic surgery ti dora akal lai me kani a hetiang tho song song police na an shat nu he chuan ngai dan nge tak chu nei thiam ta in chuta chuan zona chuan novi chu a me hena chuan miswal le mani masel tak anga chuan a chwa anin chen nuwa angai zong ne na honri tak chung ha taka alo tho chwa to asom le pai te an chen ham tur chu angai ngam lo ni na langa te chuan chona chuan atana thosak do tu tur chu mu in April tha kum sang ni som pahnia khan dollar sang ni zanga chu tol thatura aroi ne na chuan a pe a ma se chun tha a poisa chu apek chun zom thelo tho a shil nu khan an ro mana chu ti hlothling talawin an ti top se ta ani te chuan chona hian a hma in novine na anin then chuan a ro chan ve sem angai don ani te chu lo shilok vekin heng dan te hi engdik nia emo anupui po chuan ala hre chuak ngei don ani te chu a hria ta wangin tha chu alo tum sa shim shim to alo ni a ma se ko ta chuan chona chuan tol thatu anga aroi ni lavin a bodyguard anga aroi ani thil chu a soile te zok te ya tin silai po kha anon na aven him theina tur chawa a kol thole asum do na chuan ertu neu neu anei china wanga a him lo thin hle thote soin chumi wan chuan a bodyguard po chu April thakum sang ni som pahni thleng aroi thu asoya chu po chu tol thatu anga aroi lo thole ama po tol thatu ani lo tho chu ala soi cham chia ma se mi somsari hne na changa ko tina thu an ngai thlak no chuan September thakum sang ni som pakwa navi bawa changa kum sari vela Queensland Supreme Court chuan John Chardona chu kum som panga chung lung ina tang tur chuan a shem ta a amai ro chu hetia shem ani chan ber ero hi chu navi bauna emo a thiena emo awanga thiam no chantir na wanglam ni lavin poi a khoi nge ti fin fiana omlo ma se rin helber ani na le ama kumlama poi khoina alawin nam hnoi to wang sok ani bera te chuan police chuan zona chu novi chunga poi khoina ein nam hnoi nge ni ti fin fia ani theina tur po in an no chhene bel po chu an zaule ta a tin azil tan puina asoi anga asoi chona mun
sau pot lui te po cho an dap chuak bek chung po chuan nawi ruang cho motor po om thei re lawa chuta an rin dana chuan chulai hmuna chuan nawi ruang kha lo pai ta ni ta se arwang chu a chhiat chak mai don ba ka luya sangha te chuan an ei zo to ni tura chuan an ngai te poka ma se van doi thlak tak mai en cho na po chu lung in ata na tanga kum khat nu october ni somni pakhat kum sang ni somni kuma khan lunglam thatlo na awangin athi zui vele ta ani te chuan tun thleng hian nawi ruang emo a chanchin tharlam hria chui tur hi ala omya lawa damin ala omani ti be se na po hi achung te po chuan an nei dalawa tin he thil thlenga hian chui chaw ala ni lo thuruk eng motak in thup cho ala om ngei ni ti a hria thei boka eng tin chiange he khe se chui chaw ani theyang enge he khe stop na tur he ni ta ang ti cho nawi khe chanchin she tu te ngei to ber cho ani suita ani ole khati song kha don chuma kan khis ngai thla khole the cho along ni ta a he khisa in ngai dan te comment section nama in lo sui vele chho don ya